pasal tha ton kima then som palina ziak tu zo nam te ton kima chuan pasal tha tikhan kharami zia tur chu i hrachiang tong chu tero khating ani wang khalom poitam taka soini achung tela danglo anom na pianga chung kon hok sak tak ani zel mai ni hi hantin pasal tha bul thianga chu alo bung ngau ngawa khoi nge vaibel ten pakila khuwa kan kai tlang chu kan mi nai sai lo pa chu alu ka khai don ani an chungin in lalo rel sak turin in kai ho don nia tibal balin vaibel chun formol mola kha an soyang nge chi lo ni e dula chuan idu huna kaluila theireng ani kha hei itlang wala kha cherang em mai le ngala keiniang khokhat daingul sati tan chuan han bei mi poini lo ni hi han ti charin valupa bong tu e chuan kan khuwa po hei an valupa ho hian min chanalom an farnu kan tur hian aron khol pang zina chuti lai chuan poi hovin kan chempui kan lau chung ko ro chu min chu tumin miron run thut maya an niral bei thiam zara khuati tur kan la nei chawani kan lal chempui lian zet so chu pasal thatan chu na om ve boka alianin afong le khang te so dara chei moe nia thiran den thiam mai pi alama daran deng thiam tlat mai so chem chertu te ro puina nin ka ria seifa te zinga chuan dar khoi thiam hi anom om po ka shelawa mi then khat in te veng vadeu ho hian milulak chemani e antia kol nam chen zet mai ni keini pate deuh tan chuan noksak thamani e tian nui kakin pasal tha bul thianga chuan e khai o mu van chak om vele tlangkam ti a chuan kalo hre ve ri ruaya in khuwa chu kalaron kai ve don nia tin vaibel ten pakham nu chuan pasal tha bul thianga chuan khoi nge ka kut pon nuam ta deve kholam chui pan phot mai tengu kan vok pathau thazet mai kan khong thudon nia tia tho ngalin ton ki mate ho le midang po chun tho chuang ve sapa pasal tha bul thianga chuan ma hruin kholam pan chuan an in zui ta dia ton ki ma chuan ron nai vatin pasal tha in lal hi engmi zieng e monile min lo ngai na hau lo te ni phei chuan boina za khuwa mai ni dona hanti in pasal tha bul thianga chuan lal thatak le digna du mi nia thukal dana hriat chuan angai dana pel ve ngotin karing tina lo changa khuan nai viau to ti chuan kholama tang hian thom rinak nak hriain anan ding data kholama mi te po chu koya chuan an ron lang ngala pasal tha bul thianga chuan oho valupa te la nireng chuan makti mel zet chuan an tia valupa konga chuan lalin ralan nae kan pasal tha te hnuin bi ngai tin miron tir liamani tin khara thu thlen dan zong chu an soya pasal tha bul thianga chu rum ngat mai kholama let le vektur buina kan neilo hetilama chuan khochunga buina chu omani hantin kholam pan chuan an let le tangua ton ki maril ru chu atang treu to mai angai tu na kom chuan ngoi rengna kal ngau maya ko chua po khomong lo chuan khuwa chuan lut ngala pawalai then khat chu an riam hu min lu ka chuan an lo dinga ma se an pasal thain maron hruaidana ven thon tur om lo ti hriain anin thla dul le deuh hloma nu nau ho po chuan an tlangwal za zet aral do tura in faman mu chuan an endu hle mai an pasal tha chu zona mit meng hian an melani bera lalmul an thlen chuan lalle khon bol ho chu luka chuan ding thap toin lal chuan an pasal tha khwalwal in ron zui du mai chu makati hle maya hriam hreila chun hum fur mai sinen angai na hrelo zet chuan alo thlir ve top ringot maya muala chuan an ding khomin mipui ho po chuan makti le angai na hrelo zet chuan an lo ena
pasal tha bul thianga chu lalzona chuan vading chuakin thukal dan le mual per pasal tha ton kimale ami ten ni thu te thu vir kual vel dan chun soidap dapin lalthin rim mel chu dur khup mai an pasal tha in thu soi zo chuan mi pui pon phun mur maya lal chuan akuta mi pui chuan za pa hian pasal tha tu thuan barula indu le zui ula an laka ka kut ka sile indu duinin ti don nia an chunga ro rel na chu pasal tha pani ta kuta ka da e lungsum lampanin an chuaka in phamhan lo mai the ni an pasal tha kha an mak pa tura lo in ngai don sia ke niang thovin thiam takin an bum ko le don ania kan khotan po him lo khopang kho chunga po kanin ralrin deuh chu ngai don ani hi han tin ton ki ma chuan e khai ke ni zong kanin bar pur towa kan pasal tha te hi hanin bar ve sela kan lo nga kanga lungsum khathleng pon kanin mai talong an lo humemo hriam lek zong min ma chon an tumani chuan kanin norma yang chu ral nor zong mi patan chuan kan kawat la sani lom le han tin lal chuan in thuang chuan ni ro se manin lampanila kan valu pa te khana kaltur khalo ruat sela khochung ven po an kuta omro se an rorel dan kha kan zom don nia tin manin lampan chuan an liam sunga ton ki mate ho chu lal chuan a ina loi tur le an mamo te lam khom tur chuan tin an ni po bu fain tla don lo ti hriain an lu chove ta dia an lo ral thiat pasal tha huai sen le ral rel thiam paite pasal tha huai sen pani lukhai tu chu an en du hle hloma lal chuan a fanu te pani chuan kovin hei kan khual wal te hi bu fai zong khan pe ula vai lo te khan bok sak ro khai chi po kha fun khat khan pai teu sare pero chu kan nei manglova anin dap thei mayang chu mo han ti dam thlupin valu pa za thianga chuan e khai lalpa kan lom tu ke kan lalpoi chunga lo ngatang kan threng to don che ni hi lo ti in ton ki ma po chun lom thun soi ve mola lal chuan pasal tha ton ki mati hi chu kan benga hian rizing khopasin in khuaron hupan tum tuma in lo norlet dan te paite pasal thalui khai dan te kha kan lo hreveya heti mel kanan mu thei hi kan lom hle mai midik lo ka khuale tuya ka lo pom hi ka ti sualani inan che dan tura hian ro nei ka tum lova hei pasal tha te panin in ho don ania in ro re lein thu vuak thlak ang chu ke chuan ka pomani in lo le lama chol ha dam pain ka se pa hian ruai kan ki lang chu le eng poni set luang takin han kal to tin du sak na chu hlan mola ton ki ma chuan lalpa milodon sondana kan lom hle mai in khuwa hi kan laron kai fo don nia lo ti ve bokin pasal tha bul thianga te po aron thleng ta traka kam tha in thla nakin ton ki mate ho chu man mo takin lungsum lampan chuan an liam ta pasal tha bul thianga le ton ki ma chuan ma hruain an kal chak vio mai ton ki ma chuan pasal tha eng tia thui nge mo ni le han tin pasal tha bul thianga chuan lavak chu ni lo chomakal orani an tlang walte po nularim hian aron kai ve renga ke ni po hi kan kai ol lowani an pasal thai ro sa chu acha powin mi hnuai chhe ching zet mai nia ama hi huai senin aral nora thiam phian mai sinen paite kho hawa phei chuan ani han ter phak hi an om meu lowani chu pa chu nia dar thangi nei tiran tum chu an zual kaudana zirin kan chin po soi hlei theni chia love han ti supin an man mo boka mual chun vet liam zung maya tlangwal ho thin rim po an phun bal reng mai khara te thu vai vir kualan oe wanga an za thu te an soi naka
pheng luai tak nghial po angoi kar reng maya ai mo e chuan ukol lo human tum chuan kan nor rep mang chu he mi te chung hi khoya matlan se zui thei to lo tura kan nuai chimin ngai ni a lo ti ve ngala chuti me klain dar thangi te chu an ko ko chuan an kai le chu loma wangin a mit tu sur zung maya anan thu thlan dai deuh hnu chuan kan khua pai thau in an ron run chan po kha khara te pa farem ruat vekani tuna po pai te khua bia kan nei le towa chu khua an pasal tha chu min nei ti ran tum me ka a farnu angin min soitani tina mit tui chu hru zau reng maya lai ve ta chuan kan pasal tha te khan hreman se ka ti hle mai kan hun ton khana zirte nuai lo em bokani engpo ni se khuain dai lut phot mai te ngu tin midang po chun tho ve ngal naka khuan an dai lut chu an chin ngai ven reng an ni hlom boka an lo aw nak mai an ni chuan lalin lam chun pan ding ngala mi puite po thu chiang hriat chakin an hnunga chuan a ron kal ve zela a hria piang mai chuan an then om le la hrelo ho chu lo hrilin lalin lam chun ron pan huang mai dar thangi ten khuan ron kai le ti chu kar lova khua kha ngalin a hria piang mai chu lalmual pan chuan an kal ngal sunga laltual an thlen chuan lai ve ta chuan lu han dilin lalnu chuan lo chonin anin zui lu ta dar thangin a pan hmu chu pan vatin apa chu ku thlop mai ain su ngal hlopa laltua le mual vela chuan mi pui chu thu chiang hriat chakin an thu ngu maya in chung lama chuan dar thangi te pa fa chu lo en thapin chuti lain dar thangi nu chu aron lut vea afanu churon pan vatin anin ko khoma mei chia ti taka an trap roi mai lalnu tenu fa po chuan an mit tui hru zau chungin an lo thlir vea chuta upangai chuan ekhai in sumri teu hei chin hriat chakin kan lalte pon thureng ania mi puila pon an thunghu mai sia in sumula tlangwalte an chin temin an kam thot te se tin dar thangi tenu fa po chu in su hlap chungin thun hunan rem ve ta lai ve ta chuan an chin chun soi zarin an pasal tha te chinero an ma nin lam kalaron tirani lo chuan an soi thei lo thu te khara te pa fa wanga arunan ni thu te chun soi dapin a soi zo chuan in chung chu re thup maya lal chuan a o han thian kharin ole khua hi a thei angin ralma chon thut thei turin lo in vengila kan pasal tha te kan lo ngai chang deuh don nia khoi nge mi pui chu chin kan hrilange tin lu kalam chu pan ngala chuti me klain ton ki ma chuan hei lungdo kan chuang kai tareng mai a kan thian ho hian khua kan kai anga beltlang lam khan khoma lama tangin lalmual ron biula tlang thiang lamin chim lam khan atangin ti chuan adang zongin kholulama tangin iron bi ve thung don nia inom na turin thlenom vela keini khua hi karon lut venga tin engma soiboi lo chuan mani chan muala chuan an liam ngal sanga pheng luai le kola chuan an chem pui chu phor ol sam tura siam remin anin ring dun hle mai vai bel beng khat zet an ngale hnu chuan muang changin khua chuan dai lu ta ton ki ma chuan ma hruain lalin chu ding takin an pana khua chu an rin ai chuan a lo re dai mai naupang tualom ho chuan lo en he holomin kumu palam luka thu le kapuya nu hovin her ota lan heri tra chu mu turom ma se thalai ro chu mu turan om meu lova pheng lue chuan ekhai kan kai ringin an lo in ral ring awan ang em thalai mel mu tu reng om lo ka ti han tin an mit chuan kil tina mel kuala chuti pa chuan lalin lam chu pan ngawin lalmual an thlen don chuan ton ki ma chu an ru ngata
kolan lal mua laman hoi chu athin rim kher mai kan min hai sai lo te pa fa wangin thisen aluang do ne pheng luai thu thaina dai don hau lowani kanom dan hi tin ha chang chu thial rap mai lal mua la chuan paite pasal tha le tlangwal ho chu an man ro kim nen chuan lo dingin ton ki mate chu an lo ep thup maya ton ki ma chuan dam thlap phian e khai thian te u buina siam tumaron kal kan ni lo ve thu di khai lang tura misual nu ron chui mai kan nia kan nu bin in khualu wanga ron kai mai kan ni e eng buina ma siam kan tum lova kan mi du te kha kan an bi nga kan mu chuan kan hruai le tanga kan mu lo ani ro chuan kan kal tlang mai nge han tin paite pasal tha chuan ton ki mai ni em zabila khuwa mual per tuitlan aron ti chang ngal rat mai ton ki ma chu zawak lo chuan han nuin oni e mual per lau tuitlan kan ni e tia lo changin paite pasal tha chuan kai na pha puilu khai tu pan ka lo tum mek chuan miron pan ta alom ome ilu hi kan lam don ani imiron hi kapuzon tur ten nia annin hudu ni chuan min paltlang phot anga yang ati tamau maya ton ki ma chuan pasal tha an ma ni wang hian buina kan tong hnem thokhat to buina siam bel to lo hian ching fel tengu buina siam tumaron kai kan ni lo kan ti to kha lung oi vak lo chuan an tia an pasal tha chu a chem lek valaron pen chuakin hetiang thlengthenga chem ne naron kal ngam chu I chem khan lek chuak ta chele ka thian pa kha ain ring lo lai be thut ti na ni mo nau pang thang du naran mani khomi te zara in ham pur ve satlia ini don hi I chemi lek ngam lo ni point ilu kha kala tho don ania ti naron pan ta cher maya ton ki ma po chuan a hel thei don lo tin hria in a chem chu la chuakin alo ma chon ve ta chuta le paite pasal tha chuan a chem chun vai ton zokin aron bo ngal buan mai ton ki ma chuan a hmalama paite pasal tha te lo bei tong thovin aron bo dan chu alo hrethiam ngala loin dan pa chuan a ke che chu en zau renga pasal tha khawani boka ton ki ma po atol ve han mai chuti lai chuan lal chu lu ka ron ding chuakin pasal tha alu khala to enga ka khuwa chemoron lek ngam ni lo ti lungin mi pui pon pung chak hle mai valu pa za thianga chuan lal in chun hai thlak pui hretin tlang wal ho chu asem dar pa boka lalmual hual zong in sem dar deuh turin zaizir chuan an thrila an thal ngul chu kuai ngal mai thei tura in ring farin an silam ve chu an mel kuala an unau te po an lo in ring to hlom viau mai lalmual le sir vela paite tlang wal ho lam chu uluk takin an bia ton ki ma chuan paite pasal thake che in siam rem lai chuan a bo let ve ta an chem chu in khak ri chok mai pheng lue tang lu tuk chu alo in hum ru treu to maya kolai ro chuan amit chu len kualin a hoi kual pa zau renga ton ki ma chuan a chem chu noilam le chunglama chuan an vai ton zokin a che rangin a tha tang don chawmati tur chuan ala khong thavio maya hanin norton zakin ton ki ma chuan paite pasal tha chu a tha zoi tran ti hrethiama loin dan pa chuan a chem chu lo khak per sak zawin paite pasal tha chuan ami bei chu minarana ni lo ti hre chiang ta ni turani maktimit meng mu turami ta chuan om tran ta chuta han au thatin chuti rual chuan an sira tlangwal chem hum ho chuan ton ki ma chu boron tumin aron chim ta hu maya chu vele an chim le mara tang chuan silai ron puak dotin thalfang chu ron ving ngal fu boka an melma te chu an let ngal lol mai
mi pui chu sarak nok chungin an tlan dar chuma ton ki ma po a thian te bula chuan an tol hnung dorin paite pasal tha chuan hualan ni to tia hre thiama mi pui kara tangkhan thal local na lam kha sai ula bo zom ngal ro enga minan hual veini tuma khan hlau reng su tlan koi chungin pan ula thalfang ka thelo tur khan sa dar vek mai tur keini ainen tam don hau lawania tin ani po chu ton ki mate din na hlat zong chuan atlan ve ngala ton ki ma chuan ru ngatin mai chuan le tina ta kolate pani po chuan ve ngal vatin valupa le pasal tha bul thianga telam tan thal thla ngam ni to hek lo le mi puinu naw chuan tlan dar chum mai sia an lampana khotual tlangwal ron tlan koi zor chu huma se thalan thla ngam to lawani an chempui le feinen chuan in ring takin an lo om ta zo ka valupa zathianga po chuan tlangwalo chulo sem darin an mi te chu fin turin an lim chuak ngal puata chuti lai chuan ko chulama tang hian lungsum lalin a pasal thatana palai tura som saisi pasal thatorot thingkong ale atlangwal te chu anon ri chho hel maya mi pui thabar tlan chia dailama bi ruk tumten lungdo an thu chol lai chu an lo zu poa thinrim aw ruai chung chuan an ho tu pa churon zuin pasal tha ke sangan athian parol an riat chuan alomin a phur hle mai chuti lain upazathiang le tlangwal then khat churon thlengin ton ki ma chuan kola valupa te sowat hlop la helam chu kan lo ching fel thei mayang kan pasal tha ten an nor let dona kot chualama tanga ron nor tu te so lowadan puiteu tin kola le pheng lue po chu valupa te thlop turin an let le ngala ton ki ma chuan a hmaloka paite pasal tha le tlangwal tlan koi zor te chu min tuma an lam hoya thal thla to lo tur le feine na in ring tur chuan au pa lau renga chuti lain valupa zathiang le tlangwal ho chuan lalmual pana paite pasal tha le tlangwal ron tlan mek te chu an thiam threinen chuan dan tumin an lo ding ko la mai kola le pheng lue chuan ron fin ve ngalin an tlangwal te po an thla muan pha sota kola le pheng lue chuan asir ve chuan ron khuapin valupa chuan alai tangin an chet dan tur chu alo hril boka fekeng ho khan miron sa phang main in lo hol don nia chuta anin siam rem ma chuan kan bo zuyenga kan bulami te kha kanin vengton pa zel don nia tialo fui savin an man ruwa chu hum nget savin an lo ding kho tau maya aron nai zela an bularon thlen don chuan valupa chuan khaile hanti tuarin tlangwal ho chuan an fei chu an hol ngal zoka an rin lo danan lo che thut ta ka chuan an melma te chu an buai haka chutian han tal buai chung chuan mi pali chun tlungal der mai an pasal tha chuan room ngatin chem chu ron vai chuaka mase a ma ding ral nor cha ka za et to pheng lue chuan a chem chu lo dang levin alen ang ai rang chuan bo zom zat maya an lian dun boka an thom po thabian bian hle mai le pheng lue chuan room ngut pain a chem chu rang zet chuan a vai chuaka anin tho sadun na saboka an thom chu na dun mia takani valupa le kolapo chuan an tlangwal te fui pa chuan melma te chu an nor bet roka ral nor tura cher hriam an ni boka ral nor pon thiamin an tangrual thiam sia an melma ral nor thanglu tuk lo tan chuan an to khir khopang le chuti lain ton ki ma chuan a matlan paite tlangwal chuan sa thlep nokin tlang pa chuan pasal tha chu a zui le ngala ton ki ma chuan ami pa chu phatitin nang pasal tha hlem hle kha lo ding ta che mole helama ilu khai chak em khan karon shram chenia tiri chuan pasal tha ke sanga chu atitlom ngai kher mai
rang zet chuan ron in herin a chem chu ron vai dok ngal zoka heta tlom ngai tia ron man hi then khat chuan tlom la ti tur iron ti le mai thea amai ro chu tlom ngai le tlom la kan then ran na hi ala rei lova tun ma kan novelis masa tele mizo tonga ziak le khabuluya hian tlom la ti hi mu tur om lova chu wangin tun hnai kan cher tharani ti kha kan thretlang don nia ton ki mapo ain veng man lo teu kher mai a chem chuan rang zetin paite pasal tha chem chu alo la lewa asilama chuan person ngalin in siam rempa chuan rang zet hian anorlet ngala hun tha pek chu tum to ei lawani a chem pui chu vai pop popin abo bian mai a malama lo nor ne to lawani boka chu pasal tha chu a bet rok maya ton ki ma chuan an pasal tha chu tuk dol vat angai ti hriain chet na hun zeu po pek tum lo chuan anor chara an sira anaute ho po chuan an melma te chuan sa thlep le nok thina ton ki ma chuan a chem chun vai chuak ton zokin pasal tha ke shangan a chem alo la leu chu rang zet chuan aban bul shut hlai hian an pot le ta chuta le a ngong zona chuan an vai le ngekin chu zet zong pasal tha khau tan po dan rual ani talo a ngong a chem pui ron lut lum moka wang chuan pasal tha ke shanga chu ading chota ton ki man a chem pui phoi rual chuan a on ngal ruaya a tluta dup mai ton ki ma chuan rang taka lu chu tan ngalin milukhai chungin tlangwal telam chu apan le ngala an melma te chuan an pasal thalu khai chunga ton ki maron let phen mu chuan an hlau hle mai tlan chiat tumin then khat chu anin her ngala ma se tlan chemane ro chu anom lo thungani an nunga tang chuan an sat zok maya ho chung chuan bo zui ngalin an melma te chuan an pasal thain lu chan to tian hriat chuan hlau chungin an lanor ve sha mani ton ki ma churan che chuak lein a maom te chu avai thlep nok zel mai sia tlangwal ho chuan an pasal tha chu ron thlom ngal bokin reilo te a chuan an mami te chu an tuk zalta chuti lain pheng lue po chuan a chem han vai chua zok pa hian kha o hei po mual per tlangwal chemani nga ye tunge lo dang thei cheu tina vai pop reng maya pasal tha ching kong a po chuan a ma ding chu tlangwal satlian ni lo top ti chu a hre chiang ta a chem chu lo la leo zung na in han violet na hun reng anei thei lo pheng luen chu ti tak maya in malbe lo thiam chu an valupa po chuan makati hle zoka chuta pheng lue chuan room hakin aban bula tanga thisen lo chuak zai chu melin mengrum ul chung hian mai chuan le thisen ka chue teminan ti vei chu tia bo zom le tum chu amma chuan ton ki ma lo dinga thian pa iliam khana ti tuan fum don chea in malbei pa ngai ni lo boka khoi nge a thian pa lu hi adu chuan minan chu tum te se tin pasal tha ching kong a chu a bo zui ta pheng lue chuan a ban chuan enin alo kak thuk viu mai la taka a dir chu pot thlerin a thi chuang na salu tuk tur chu an tuam mola chuti lain valupa chuan a ma ding chu anaka chuan an sat popin chu tlangwal chu uk thotin a chem chu thlau ribol maya chuta valupa chuan a chem chuan vai chuak lein chu tlangwal lu chu sang nol mai anaute ho po chuan an ma ding chu an lo tuk dol zo to a ton ki matein bei chu an lo en thap to ni valupa chuan pheng loi chuan pan ngalin kola chuan ekhai rarama chuan katluk lo hle mai che a tin pheng lue dara chuan an beng thuka mun tina anin norna chuan an melma te chu an tlom zo to a an hriam thlawa in pe te chu pasal tha bul thiang ale nau te chuan lo phuar molin
an pasal tha te in be en chuan aron tlan khom hloma valupa le kolero chu kil tin mel chuan an mitan len kuala chuti lain ton ki ma chuan amilu khai lai chuan ama pasal tha chuan vomin kha itian pa hian ngai to chenia a han tikher chu pasal tha ching kong a thin chuan tur lovin a fim khurna hlo vek khop chuan mengdur khup chung hian aron bo ta ton ki ma chuan a chem vai chulo bumin a chem chu rang takin an vai chuaka chuta zet chuan pasal tha ching kong a chu pai nokin andula tanga aril ron tol chuak mek chu a hup troka thele chuan ron hoi chuakin ton ki ma chuan a chem chu an vai le pop mai le pasal tha ching kong alu chu rang ngal nol mai chuta ton ki ma chuan tho han la hal halin pheng luai iliam ka en kol wat angai nia karin aina thu klat mai tin pheng luai lam chu ron pan ngala ole hemi thena tan chuan khati chin kha alo ni le ta damte kan hom chuan naktu zana kan chun zom le don nia